July ni som ni pakatania ni som ni voi ni July ni som ni in rin ni a hei hi June ni som panga voi me dei kan thing phun te hei hi a chuan khatna a kan thing phun ta hian thing phun dang kan hmu le a hei pawh nung tha khawp mai ta hian thing phun dang kan hmu le a hei pawh bul vel hi ni min lo bawm heng te pawh sam fai a hei fai kuar tawh mai ni hei pawh anung tha khawp mai la te deuha hei enge April nge ka hre chi lo hian thingphun dang kan hmu le a hei pawh hei nung tha a piah sawn chi dang awm le a hian hei nung tha hei pawh tah hian hei hi rihnim ani a rihnim pawh hei bul vel te pawh kan an tlo fai a fai kur hmuh nawm tawh khawp mai chuan hetah hian chi dang awm ve le a hei pawh nung tha a hei hi chu tengtere niin ka hria tengtere nge sunlu a bula mi hi engpar nge ka hre lo hei an alh riau mai a ka sam fai du lo hei ti hian an dah ta he lamah lo awm ve le a sawtah sawn hei tlai pawh lo nung tha a hian di hlirin lo khat a hei tlai hi an sam fai hau tak ve khawp mai rin a in he lamah hian awm bawk a hei helai pawh kan hmu ang hian tian fai takin an sam fai ani tah hian tlar phei dul mai ni pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua tlai hian som pakhat vel a chuan khatna hian awm ani